ole hamasa in thlir tu te chibai ka buk levek chowa thutuma chuan he tura kan hmu lai hi an video masa pawh karon da to kha nia Sher Chief District Jail atanga tlan chuak te khan nia chuan an mani hi Myanmar lampang mi ve ve kha an ni bawk ani chuan an mani pahnih zinga hian pakhat zawk hi an man ania Mizoram Police te an che tharem rem hle ani chuan hei asang zawk kan hmu hi lan nun nema kumsum thum pakhat lelki malait fapa ania ani hi than tlang Myanmar ania chuan ama zawk hi an man ania pakhat hi chuan la zong ngat ngat ania tun thleng hian Mizoram Police ten an la zon chhun zom zel ani engponi se news kan sir nga lang zel tang tlan chuak man ani July ni riat sani somni pali niruk thasari sani somni pali a Sher Chief District Jail atanga tlan chuak pahnih zinga pakhat zawk lal nun nema kumsum thum pakhat lalki malait fapa than tlang Myanmar chu ni zan ani sari thasari sani somni pali khan an man prison department atanga bengwarna thudon danin lal nun nema hi van cheng te ram khama che sualin a che sual na hmuna hian man ani atlangna hian hliamna le tuk atur lawa he thu zelai hian Sher Chief a hruai tum mek ani lal nun nema hi lelchan hima kumsomli pali son of sabia ka leit leisen Myanmar nen niruk thasari sani somni pali tlai da mi vel khan zel atangin an tlan chuak ani an pahnih hian jun ni som sani somni pali khan Sher Chief darnam venga in pakhat atangin AK47 silai muthanem tak nen man an ni aron tirupania hei AK47 silai mu an lo pai rengot po hi angai tuana akal thui hle ani zel hung chunga volleyball an khelna man ruwa zel kongka pui bul store room an da fella in veng tu te bumin zel kongka pui atangin an tlan chuak thuta rang taka zui ngal ani chungin an bibo manane aron tia ekponi se hei an ral thuam kol atang le re hianin an hlau om viau mai thei ani a chu AK47 silai mu tam tak tikhan an kulatangin an manani a chu wanga zel alut pon ni chuan atlan chhuah pui lelchan imakum somli pali leisen khua ani hi Myanmar tho ania hei chu police ten an la zong mek ania Mizoram me puite abikin kan soi fo to ang khanin a kan thei chen chen a kan film khur angai hrim hrim ani hei hi in soi thena le enge ani lo lampang zong lo la to kanom thena amaro chu in soi thena angai lawila kan film khur sot khachon ke mani tan a tha hlei don ani ti kha a hre chingila lomom zo kani chuan hei la lun ne ma hi khama van cheng te ram khama che sualin a che sualna hmuna hian manane antia atlakna hian hlimna tukator lawa he thu zela hian Sher Chief a hruai tum mek ani aron tia lelama chuanin alomom tak zet ania ting anga prison department alampang te han che tharem rem hle thin ani chuan Mizoram chung an chhuat san man ome ti khani mi tam tak chuanin an lo hlau thong manania amaro chu tian Sher Chief songlai area vela khanin an lo lata kol mai ania mi then khatin an rin dana chuan hemi a chhuah pui pa lel chan hima phai hi chu songlai bial khoi moram hnuai vela ba kala om lawang khoi ama ala kal son kat ding lawa chan chu motor an phar ngam dong lawa ting hian social media phaulan an ni ngala hei hianin na a thok rang ani ti khanin Sher Chief District area vela khan an la om hrim hrim an ti ni ya hemi lel chan hima kumsomli pali an laman lo zok po hi chu tiang chu nia engponi se Mizoram Police ten tian a zel tang tlan chuak pakhat zokan rek ngal chatania chonel chan hima hi arei lo te a an man le nge tura po han ngai la chu ti rualin comment FP lama te po atam le maya atina zel lampang hi a hrim hrimin ngatinge duty te hin omlo me ngatinge zel tang hi district tinami te hi an chhuwa zung mai tunlai hian zel tang tlan chuak hi an tam le tuk hi sarkar hianin zel hi thuam thawa do se ti khan FB ate WhatsApp ate po aron viral na satle ania kan hria takin mani loka po aizola khan central zela tang khan in tlan chuak te po khan omania tiang khan thu thang le enge khating ang chi zel hi him tok lawani security te po hi hei aya thazok le changtlung zo ka inda te po hi hun ani ting anga zel tang aping an tlan chhuwa zel chuan bizomi puite tan him lawani ti khan comment tam hle ani chumi chungchanga chuan sarkar hianin a bo zui zel tura ngai la tun din mun aya thazok hian rau aron real zel tura kan ngai bok don ani chu turami hi hei drone chungchanga thu chhuwa aron tia kan hrit changin drone chungchanga ngat phei chuan AMC area huam chhunga nga phei chuan duna mun hmuna khanin khalarem mi lawani chuan khung leng pui
airport khami huam chunga phei kha chuan eng drone ma kha thlotir phal ani lawa kha chu kan hriat theu arin nom to a chuan tu tuma drone chungchanga thu chhuat thar ber hi karon lipse ve thung don ani drone chungchanga thu chhuat thar ber July ni riat sani somni pali Mizoram Sarkar Waya General Administration Department Aviation Wing chuan drone and unmanned aerial vehicle unmanned aircraft system man chungchanga anoi mi ang hian hriat tirna a chhuah GAD thu chhuah aron tia kan chiar thazuyang mi tu po drone unmanned aerial vehicle unmanned aircraft system mangreng rengin Sarkar approve digital sky platform a inziak lut le a khal tu tan po hetiang lama license nei Director General of Civil Aviation in training upon pui zirna atanga zir chhuak te chau man turani aron tikul ania hemi a GAD thu chhuah a pakhat na kan chia tu na kan chira zo arengot po hian a drone du hun hun lo khal chuang chi kha arem lo ti kha ya chiang ngal hle ani chuan drone khan nei tu mani chuan helai kan muang hian Sarkar approve a digital sky platform mai ziak lut le a khal tu tan po hetiang lama license nei thlap aron tia Director General of Civil Aviation in training upon pui a zirna atanga zir chhuak te chau in drone hi an lek lam thei to ani aron tia ni a hi a poimo hle ani a chan chu hei drone then khat phei chu hei spy kan tiang chi te a misual tan po hianin drone chu man tangkai thei ani chu wang chuan tiang anga Sarkarina a Sarkar approve thlap digital sky platform mai ziak lut lo tan drone hi nei le khal chuwa khap ani aron tirengot hi a fu cher cher le ani chuan drone hi soitawng khanin a thalo lama po tangkai takin a man thei tlatani nano drone ani lo chuan drone and unmanned aerial vehicle unmanned aircraft system reng te hi third party insurance the motor vehicle act 1988 59 of 1988 in a phu tangin ti nge turani aron tile kul bokani hei nano drone kan tiang chi phei hi chu an lo hriat theu arinoma khatiang nano drone ani lo phei chuan helai kan muang hian a third party insurance the motor vehicle act 1988 59 of 1988 in a phu tangin ti nge turani aron ti ania chu wang chuanin Sarkar in a dan thar aron zama hi akan ngai thlaka kan hriat mai pe lama hin ataka kan zom zel hi apoi mo berani pathumna chuan hetiang lama hriat chian hriat bel du tan office hun chungin GAD Aviation Wing third floor all secretariat building through Treasury Square Aizola zo fiat hiani aron tia hei poi mo hle ani te kan chiar mai pe lama hian atak nge ya zot fia lawa hrathia mi lo hi tamzok hin di thina chu wang chuan helai ron soyang hian Treasury Square Aizola an office sa oma ta khanin a hre chiang du le a drone nei du si amaro chu permit te khating license te boi pui thiam lo kha chuanin lovakal top ula ti chuan thu nei tu ten an lo hril fia don chawani ti kha haya chiang hle ania mani du dan dana poisa ka nei lom ti wanga drone lo leya lo khal chuari ngot kha zel tan theina te ani dei to ani chu wang chuan danan zom chuanin kan zom sham kha ke mani tan ha tha ber zel ani